kan THENAWMPA Ziaktu pa zone Bung somni pakhat na chiar chun zamang zanin chu lo ngai nom lo deu ni pun angai nom in lo ter ngot mai don ya kaka na ti kha karon soi le o atinge chuti khati in lo ti palta ke chuan ka hritlang boka chuan lam nei reng pa chuan lam nei thei pa chiar tan ro le grupa chuan an ron rile loi thina an hel hol ni berin ka sia para chuan Engtea kaltur nge a ron ti le thin inni nom mu mai mai ro na thok turin kaltur tin ka lo reply wani chuan ido tianga tuman nan thok to ngai lo a lo ti ve boka an thok don lo thlo zo lo tle mala oma chu chu kan va zo don re lo mole ti in a lo reply ve boka para chuan ka thiam hau lo chu lawa he tiang ni khwa hi chuan a zel thel pol hi om lo thailo a lo ti ve wata para bok chun ron voice chun zomin kai chu kan health worker thar tur hi a chiat lo veo karing ani a lo ti le a wani chuan a mi pa per hi a bial nu te hi nei ve to la tha mi pa chelo mi pa pian nal ti vela buai reng lo hian tiang chuan in thla te hela ya hian an pung lawang a lo ti ve boka para chuan in thla te hi hela ya hian pung to lo se tuna sa ho po hi vuak mang tur ti se ka dunia mel che vuak lum tur ti se kan ron loi loi ang cheu a ti kha zata ro ti chuan in nom in thalo ve ve kan kho hian thalo war thi sem se pakhat na le pani nain dong ve ve ang a lo ti ve khawa anin hian la chu kan ngai thlan kan chiara kan nui le suk suk thina azana rai ta ke ma wang chuan kamut sana atu khoron wara jingdang anglo takin chuma jing phui chuka ruatlak mai te po hlo om rum ruma khola chu a vot de vur leng hala anu chuan voinin kaltum na kho chu a avanuam lo ve male kal ve lo mai la ati chuan ka kal ve cha kalom asur lawang ka ti ngal luka anu chuan a na tho pai mang si lo a huaw ho cho hi nuam in tia tin a chun zom ngal nu ar choi petoim ka ti vata o peto ni zana puisani loi loi moni a ti zom nga zata a ma pun ka soi kha kom chak theire ko nga khina riak dei zel ka ti kha ano te hi han lian deuh se puisani hi chu tal wata ngai ni ka ti chuan anu chuan a tal chang hi phura voin chu va phim khurla a over le a he heu zuala te khan va tan lo reng reng tur zu te pon in mai theya va ti ve reng reng lo turania tin min zil le mol mol towa oh ka shevek kai don tin batum lam chu ka pan san da ya kain thiar zon hu chuan kain te fa ya pona chuan kan va chuaka chum chu jing phui deuh mu pa sar zona po jing tang ang bokin a veranda thutna chuan thing pui no domin alo thule towa ka pon chuak min mu rol chuan terote iwa ma ve tin min lo aw zawa nia ka ti thin da na lo tin ka nui saka voin chu akal thengem le VCP te chuan kalan na tem tin min ron zota ka shelo kal chu ka duwa engma phai chu ka she velo ka tia chutia veranda tanga kanin biak ton mol mol lai chuan sarjona phone chu ron ria a chang ngal wat anin bemol mula phone an da thu chuan sarjona chuan VCP chuan heti ba khian khuwa chu ni chuang lawang kan thlama lianin arin om thawa vain ba khuna om to lo kal lui thawang u ati ni chu ati chuan yes kalau ti wat sarjona chuan iwa phur ve mi khwal ron kal don wang ani mo zoite ka hriat phak tok vel chuna ron tia a oi om lo we chua thoven te hi cha kom velom ina kanom renga ka ti chuan in chunga tang chuan chua thoven in mamo lo lutuk in thoveng sa in ti thoven mamo ni in sia ho hi a thoveng veng hin nia ti in anu churon aw lawa so la so kan ti ti alo ngai thave reng aniang ka thoveng lo lutuk vok chole arba ka ngai to man lo hi ka hun ola la tui choi le ai rong bol tin ka chang ve ngal chungi ti lo kar chu tam fe zok tin min la ron hial ve sham boka kan tam chuan kanin hiala kai ni chok ni lo thenom te thleng po hian ngayan nei to ni berin ka sia para chu chhum jing kara chuna ron tlan thla oi chhum jing a kalo kal don ngai ro thap chungin in le lo kal sana tul tong ta zet chuan a ron ti hal phor phor sarjona lo nui suka para chuan oi ilo reng elo ka mu lo reng reng che ti in a chun zom le nga zata sarjona chuan mu reng nang i hoi jim thei em lo tin alo fiam ve suka para chuan ani chu enteu voin kha engtin nge om tur ati rol chuan sarjona chuan heti te hian alo ti wata para chuan i chiani chu
nang po hi de pro ki bulai omna salo to ka ingal zo vek to ala ti zok dai zui le ngala para churum tok chon kamela i zak lo we nang ma ni tong kam vek ani solak to ni vuani nen in bula om tam lu to ka angal vek to zo kani so ka ti chuan sarjona chu lo nui put puta ro chu ron ta deuh fep fepa sarjona chuan eng ro nge moni le September thla te a ti chuan anu chuan mai shui pot chat ruan yang asur tam thina nia voin chu ti lo mai ula mole a ron ti chuan sarjona chuan a ro ming chu ka hrengai lo reng reng tin ro mi ron tlak na zona chuna kut chu wa dowa para chuan nungori khana ti ve mai mai ni kha hetiang ro hi chu mo e ro antia ati chuan oi lo lu tuk ka lo ti hluka para chuan an ni lo mole a then chuan a ro ten tia hai ro ron tlak thu thian pon kan han chuaka e ro a ro ron tla e ro ron tla ni so ten ti thin hi a lo ti zung zung anu po chuan para eng mai shalo tin a lo nui ve suka ro ti chuan min ron kola voin chueng tin nge ni don kan kal don thoem a ron ti para chuan don lutuk hei kan chuak trep tin a lo chang le hal ro ti chuan para ron kal der toilo phur sang fal thei tin para chu ron changa para chuan khol len tur kania ka phur ani mai ni tak taka lo chuak maru heta hian in kha kho mangu ati chuan ringot sela che kan VCP te in ko ta chuan kan in kha kho mang chu I thu lo ve e mai I du hian lo ti ve ringot su tin kan hial ve hal para chuan o kan thu lo vek kal chun tiam ti po kan shelo tin an nui suka sarjona chuan e chin khan VCP min ron kola kal ngei chun ti ni chu kan kol le nge heta min lo lam mai turin kan VCP te chu a kol le a para chuan engtin ngan ti tin lo zot fata sarjona chuan para tel lovin kan ron lamang chewun ti ni chu nui suk chuan atia para chuan e a ti luk ringota vani po chuan min ron kol ve le ngala oh hello ka ti rol deuh tho chuan group message te kha en ta cheu kan kal donem paran phone ala thei box si lo tina ron ang tan ta na para chuan phone ka keng hau lo tina lo chang le vani chuan ikal tomi rola hi a mi deuh reng box sia lo zo chu an thul mai ngam le a ron ti ve le a thul don lo I man toem tin para zok chu na lo changa phone chu ka pet topa kha nang ban be mai te lo chang zok zung zel ti pa chuan phone chu ka pe a vani nen chuan an in bia a chang le nin nial bap papa anu chuan choi thei noi khawa kai thoro atia khawa kai thau ngal noi chuan alama school kal lo ni chuan ka thau ma pe lo tin min lo changa school kal ni poni thau ma chong lo thoro cho kan ai don ti in apuan sin chu ka po thak sak no ka noi chuan nu au hi ati rol chuan anu chuan kai man karon nu thau ma chu hian lo thau la ni mai a ron ti luka kai chuan a cho veng lo thoro sai lo ngur pui kan la lai thin ri mi tong du ni lo chuan tin ka chua sana noi po chu pai lo tok chuan ron tum chuak bur bura para chuan nungur engin me ka ho chho pai ri lo ti le ron lu chu ruala anu chuan vaksarep kan vai padena abak chu dala ni mai ati zorwal chuan kan ron ai ve ngal tiang tin thut thleng chu ron in lak ve ngala ka mel roma kan chu me mu sit thainen I du zong kan me ve hi chuan som hi ngai lo reng tin ka lo khaka para chuan ka ron ai du hi lom hle ta che ding klon zu lo khan ron thuro min la te zok zoya he pa hi chu a pian line za na pian tel pui lo niang ka ti supa para chuan ai mai ro ti le chu bar chu rol hala anu chuan angam hi chu van ngam ma takem ti anui sukin ai tho ro ati zuya kai chuan ai tho ro ti ngai lo adu zong mu chuan e ai tho don sa ka lo ti ve a para chuan oi he mi ta chung kona sat zia hi ti khan em ni choyan som ten ti ron threp thina ti in thla shun na tel mi lo chuan chu ai mola noi chuan kan som bok lo che a lo ti ve khawa para chuan nang te khalo ngoro ka sik pilang che ti in noi po enjoy chong lo chuan a bar zui mola oi zak thak lo choya kan som reng lo che nang mai ron in sailu ta ni kha ka ti rol chuan khoi mo cho ek tum tia lek tin anui duaya noi chuan drop lutuk ti pain ain choi suna alua chuan chakhor na phonglam chuan ka khong foka parla chuan engen tong reng ve ni khoi ni le bar ni khat lek min lo pele atia anu chuan muang chang khan ai ro tu man ka nei zo san lawang che a lo ti ve boka kan choi la chuan ruati ron thenga para ron mu rol chuan para choyan ron mu rol chuan enge mo chom me tui deuin me ni mo chuti ni lo se kha pui khana ron ai mi alawang a lo ti lut ngala para chuan oi
ruati ron thleng kan chawhmeh nen in halang ka thau an vok pulsa kha kan ei a tikher chu anu chuan depo khapa kha han khong le te a ron ti ka ngei lutuk kan vok tal kha mi zinga tal lo poni se thi to tho tho ang te lo tia min ron zot le na salom ti in para chu mel rum lutuk para chuan a hawe kan shal zo vek to tho kha chu lawa a shal hun line ka fakna sa e maya tin a lo hnial ve boka zin kar atang chuan kan in hniala a chang le kan nui le haka kan ei kham chia tia chuan vuani ron thlenga oi ka ha lutuk ruwa ka ron do thla char char a ron tilut para chuan en reng reng chakhan ruwa do char char mel poi pulom a lo ti zom nga zata anu chuan lalpar moi cholvete tong thei lutuk tin a lo khaka vuani chuan oi nang phai chu tre kholo mele pu the boys ko ti pat zinga hian apoi mo pol ai tel du melutuk ati chu ruate chu lo noya remrot fel ka skutin soi wang khan nui war vak kher su tin ka lo khap wata ruate chuan hei la hiya a skuti thlawang hau hitina si o ani ka nui lo nin om lutuk sarjona ina phayang u coffee pa ngai tui dewa nei vainang u antia min chu asan dia ka lalpar moi thleng tei lo sil ta che tin ka awa sarjona in lama phai pa chuan thleng ka lo sil ka ti hleinem cho karon ei ka tia lom ka ti tur ka ti zo to a hai tin sarjona ina chuan an luta an vari ngal dur dura an thlen chin la hi hriat thei si thom tim om reng reng lo mai tap chaka thingpui hang do trik hri pa chuan a lo ti ve mual muala kai po chu ka sil zo chuan sarjona tein lama chuan ka kala sarjona chuan an ron chuak trep loven siam ro para nang po lo han chawro an ron lam thama yang che kalau silang atia para nen chuan kan chuaka para chuan in lama chuan a chawa kai point siam tur chuan kanin lam chu ka pan ve boka sneaker bunin ke kortlon jogar pants ka ha korlum ka ha boka anu chuan lo thlona tur chem kom kengro ati wangin chem kom chu ka aktela te chuan ka hmai te chu hnoi thuak thokin sarjona in lam chu ka pan phaile nawi chuan u kalau kal ve chak a ron ti zoi supa chak kha tok ka ti maka nawi chuan iler wang ani kha ti in atong kam chuan min laron zui shama ma se ka chang du to lem lo darkar chan vevel kan kha len hu chuan motor chu ron thlenga para chu ma chuan ron chuangin tarmit dum chu ron wa wa ruate chuan chelut tuk chetak ni alo ti sup wani chuan a tarmit dum wa te so kan weather nen hinain rem hlol lo kan ti ni se thinga ti le don lutuk ama top sa thau tleang alo ti ve boka sarjona ho chuan kan nui suka sarjona chuan amana hria chuan in ngam le lo viawang o alo ti ve supa motora chuan kan luta para pon hnunga chuan an chuan tir le ngala kaini ho chu pick up hnunga achungan khu thata chuan kan chuanga kan VIP lo na sa ni ruate chuan khoyang emi kholte chu tin para chu zota para chuan an mani motorin an ron kal don bolero le car pakhat an ron kenga kan hnunga an lo kal mek in thlau den tin an nui suka sarjona chu motor ma chuan an chuan tir bika kai chu min ron mel zukin ron chuang zok la a ron ti supa kai chuan in hliam kha ta hian an nom zok tin ka lo hniala in thashung deuh chuan a seat ma chuan a chuanga ro chu tlatam chuang si lo hian a chol hau lova para chuan engma poti tak tak thei lo nge chowa e tawila walam vak vakila ni mai kan VCP te thlam te chu e arin om si a lian bok si anuam don thau thawa ati chuan wani chuan ikal to ngotami alo te ve wata para chuan kal lovin kaushan le khotlanga thei to pin kanin mang ve a bu tu na tlang te po kan vanei to kha nang ni chu tu main thok chuak lo ti in ain ti theina hoi cham ve lutuk kan chuan puinu ho chuan nang ni thian ho hi chu inin ngei lo si han ti buai deuh chu se inin chan le the ma in ron lu tira tangin in lain nial char char tinan lo nui dar dara para chuan kai hi om lo pheila chu e anin sual rengang a lo ti zui sha ma wani chuan atok ininom motor ruila lo bar bar la kawan ti tak toy motor rui ka mutsak lutuk ati ro chuan para chuan ka rui long ema te ti in a le hoi muka kan hnunga chuan bolero le car chuan min ron sui zela api hnuni chuan kan mi khwal nula te vun no zia kha an mi pa te la kha korean ang mai ti in ati ti suwa suwa wani le ro te chuan phur top mi khwal mu chak tak chung chuan kan tlan zela motor bang chu bengin kan zai dual dual hloma para chuan nuam hi ti top ani mai tu ma ruat lawin ama top chu bawruak in char sain ngai top aniang a hna chu thlin tak ani motor thlen theina top kan thlenga motor chu dinga thui vak lo ke kal le nga ya te chuan ke chuan kan kal tana kan hnunga mi khol te chu an la ron lang lo konga chia deuh wangin an motor an thima an tlan muang an tia kaini ni tin deuh thon tlan na nia an dim lo bak sak ro pui si
kanin so phei nok noka min bung ro phur phei mi mai ani para phei chuan ka paila so chuak ati hiala ma se kanin so nui phei war thunga thian te nen chuan anuam ve vek sel mai VCP te lo lam pan chuan kan chuk zela an zaw kan thlenga an thlam zon chu alo zol duaya bula chun tha em mai le ngala fangma te chu kan la thlanga la chukpa chun kan vel thamol mola wanin an vel chu para chuan changte ui khomti taka wa han vel pan vele allo ti vat wani chuan taimak wang zo kani nang ni la cha tok ini tilenga atia api huni te hau chuan khoimo kan lo kalma sateng enin nial thom ngai thak reng hi kan ning lutuk tianui hak hak chuan an kalma sa thlam chu kan thlenga ro po chu sur to lem lawa lomong lamero chu min la bo chu ka chak lamero chu man kiang tana an zam ral riya ni ron lang tana khovel chu silfai lim ang mai na thianga amoi tak zet para chon kong kama noi thang par troi lai te chu thalak puin ain post na sa pui par le der kente zam zo te chon thlam bul vel chu abo vul chu ka amoi tak zet ani ke ni thing tlang mi te po hian abikin thalai tam zok te hian lo lam hi kan tlo vak bik to lawa chu tiang chu kan mu lo na rei to hle maya arim te thleng chon arim tui veng mai hian ka sia chu tia thla kan lak pui mek lai chuan mi khwal ho chu offer nen an ron ri thlave lai laya an soi ang tak takin an nawani kai ni thingtlang nu la ngau in ti ve chu min ron da nil hle topa para la chuan an vun chianal an mel thalo e maya wani ai pun an thalo a ti kher wani chuan khera che nang ai chun tle min an zia alo ti vele kan nui hak haka an ron thlenga an chaka chun mi pa te chuan an ron zuya para chuan oi khoi lama korean kapin nuguni korean mu te chu an che om atil luka roti chuan khi anung berami khi limin ho ang top alo ti vota kan en chu para chuan I che limin ho ni chu e thu sei kha sut le ngal ro in ang lo lutuk van ram le no fe ang velani alo ti vota wani chuan in ang che lo ma se a mel that em khi midang khi chu da nil top kan khotlang wal ho po aron da nil vek sar zona phei chu kho ta an ti khera kai chuan khi pa khena tluk lo ve sar zona chelo fe zok kalau ti ve boka khopui nula le tlangwal te chun ron kala an ne lom phiana DSLR camera ron keng boka para chon oi thian pa thlami lo lak chuai te ati chu an thian ho chuan anin ena an nui huka para la chu azak du der lo wani chuan thian pa lo lak sakru kan khuwa toyom chuna ni hi atua rei tonia alo ti ve ngal para chuan ve che ti pa chuan abula fang mako chuna vom chora midang ho po chun lo nui dar dara an zinga mel thawak lo ber chuan thianu deboi niem aron ti hlol mo o ni e ka ti hoa e in che bayang khoi mo thla kan lo lak che ti in a camera chu phor ve a para te ruat te ho chuan an hria thiam lo mel lutuk kai tak po hian ka hria thiam lo chu pa chuan FB a kan in friend kha IG a po kan in follow lo a ti chuan hria to na ka nei ni chuan ka in hria ain da dan te chu ka zota kan en chu lom ki ma pau tu kan in bishop to ti ka hria chuak ka zak lutuk limin ho angan ti pa chuan kai chu min ron chi bain ama hi mo kan zong chuak doni ti kha e khuanu ro tin nianga ti in alo nui suka kai chuan rem changa lain thla te chu ka lak tir na sa ama hi professional photographer chu ni chi alo ma se thalak lama tuya a thalak po moi thei lutuk chu tia nui dun ar thla kan la lai chu thlam lei ka pui tang chuan sar zona chuan min ron en renga anui ve hau lo ma se kai ni chu FB lama te kanin comments ve nol to wangin kanin ngam ve a lom ki ma chuan tiro chukangu voin chu thalak in nei moi ngotang atia para chuan anuame oi kavul don uluk deuh khan min lak sakula ne mai ti in kan chuka mai cheu chun lo chuk ma sa thlama chuan kan ri lui luya nu ho le pa ho chu a phok phoka chuan an tanga guitar nen an zaya an ri lai laya thlam bul zola chuan fatu ho in ai rong an lo bol boka VCP chuan khi khilai te khi bo hu kila kan zo ni ngal mai atia phur tak chuan an thau chuaka lo thlo zo lo tle man da chu an han ma reilo te an zo ngal maya an thlo pa chuan an ho chho tura kai ni thingtang nu la tak po chuan mu nom kan ti ni khopui nu la ho chu an zir tir ve zela kai ni ho chu thiam tura min ngai to pa a thiam chu kan thiam ve thowa ma se kan chu ti te wal lem lawa an zo nu chuan ron chukin thlama chuan an thu chola ni po van zola lang ut to a boru ka nuam viang mai kan mu thei chin zaw zong chu bu hring champu ta thlifim chuan a chem cha siawa ra le lama chuan ro mai zam chia ya thingrum tlang chu triau chum chuan a bo po chiai boka lungte po leng ve lek mai
lom ki ma ta thian ho chuan thlan la ke chu lom ki ma chuan thla min lo lak sak deuh bika sarzo na chuan min mel zeu zeu pa hian a thil ti lai chu ti zom renga ani po chu nu ho chuan an bor lai renga tin aizol nu la ten en chuan in komin an nui le ar thina ka thik viak maya ani ti al nan chuan lom ki ma chu thlak puya chuan kan som vela nu ho chuan sarzo na chu kan khosir tir tu ni baka he ta ni thu te chun soya nula ho la chuan an bethale zolin ka ria an zinga mel thaber chuan oi het moi nia e mel thasia ilak om I hlo ne mem tin an nui ara fiam thu du ve takani ti chu hriat ngal mai sarzo na chuan a hming mai mai lom lo thalo lutuk kanin chom tok tok ani tin a changa chunu chuan oi min chom pel zawangem atile supa sarzo na chuan lo chom mai don chem ni yai khop tur te chu kan thok chuak em mang tin a nui suka a biang sumlang kala nui te kha moi ka ti thin nen midang bula nui chu moi ka te chuang mi lo ka ngai zok hiala para te ho po chuan thla chun lo la ve na sa para la chuan a kha chu ka du lo atile zela a thalak sak tu te chuan an nin mel to pa limin ho ang dewan ti chuan ro te chu kher deuh bik to pa thalak dan tur te chu zir tirin a camera keng lai te chu thalak saka para le woni chuan an ngai mel thei to pa ei lo mel deuh chuan an ner le nung zela sarjona te ho po fangmala turin ula ho nen chuan an chuaka sarjona churon hoi zukin a kal nal nala kaipo ka hoilet maka lomki manen chuan thla kan la zela thalak moi po ka nga ngang mai lomki man ka thla min lak sak pakhat chu a moi zual to pa oi van la thiam em ka du top min sen khal ro naktu ka dil zawa kalila thla chawang u ka ti chula anni po chuan nia kan kaldonia kan ron thena tangin dil zaw rengo tan soya anu min a moi viawani ka reng ti in ka thalak chu kan en dur mol mola ma se ka ril ruwa sarjona le nula ho chau chun om towa nui ar chung chun fangma chip thlo ta chun in zirtira fangma te chun an hming le sarjona hming chun ziaka thlan la an nui ara an hlimani ke chun tiro lomkim fangma ka chol thoyang che kan ti ve ngota mi pa zok in an lom ni ti thin ati chun ka shalo a thei ve ka ti rengota fangma chun kan hming chu kan ziak do na te chun kan in petona lomkim a chun kan number te min dilin zana thalak chu min ron thon tur thu chu soya thlam sira chun fatu le kan kho pathloi le tlangwal then khat urela te ho chun zun lo lem le sek towa thlam lampo an ri hut mai sarjona le kairo nawlo tak chon kanin mel le shok thina bawru ka rit top hini mai vcp chon min kau khomin lom tho soina hun te na ya aizolaman chung khatele an thian te chu din tir den dena te chuan choi chu kan paya cho kanai kham chuan reilo te kan thu khomwang le a aizol lam ho chuan hon tur thlai engemoni chun la te chuan kong pui lam pan chuan kan chho le nak naka lo zo na chuan sarjona nen chuan amoi tok vel chau chuan kanin bia kanin betlem hlea para pot lai ani kan nula ho po chuan nuam an ti viau mai kong chu kan thleng chawa a phok zol ho chuan han lam le te te a nuam an ti le tok chu an hu nom let linga nui vur chuan ka thlira motora chuan kan lut khom le sangsanga lomki ma chuan depo kan motora ron chuang la ati zeu chu sarjona chuan a lo hria nia chuang ro anuam zokang ti pa chuan pick up ma chuan a lut zuka he pa hi min thik ve tho ni hi tin kan nui suka bolero a chun chuang lovin pick up nunga chun ka lon zoka in kan thleng chu ka thian te chu an chuk ngala an ron lut koi lo ve te miala lomki ma chuan zanina kan ron lengang ati zawa ole hei vokcho kan vildonia katia an ni pon thlenna lampan chuan an chawa sarjona po chu aina chuan a lut ngala a thilka a sakhau chu va peturin ka phaya a beka chun ka thomno ka da ve boka wangin an bual chu kan khak te te a thlen ve le hian ani chu an bual ngal zela angoi renga an bual zaw chu ron chuaka ta khan lo da mai ro a tiringot rum tok chun kamela khoi ka kor ka timuka ka beka khana om a tile moya ani chu ti pa chuan a bek chu ka hong rok roka ka kor kalak zo chuan a bek chu chuata chun ka ti tlak sak khera ka kal ngal sarjona chuan charle ta che a ron te hluk idu le charro tin ka chuak lui daya henu te hi chu ti pain a bek chu chara anu le noi chu ro ra shalna lawan kalani karing e rong vel bol pai vek chunga anum lo ve dana vokcho chu ka siama ka pe ngala ar chu ka zuk loi le zuaya ka vokcho pek lai chon sarjona chu varanda chon thingpui domina lo thu leya ka bedu mi alawa ma se vokcho chu muang chang tok chon ka peya ama chon min biak hun ka khak dewa reife kom nu chon sarjona chuan lo zo nuam ti fal nu aron ti kher ka ngei lutuk lo zo nuam ti fal pa ka ti ve ngala sarjona chuan tunge nuam ti zok chu hriat mai lom thingpui in pa chuan atia ke chuan nia a hriat mai lom lawa om chung zong anula hlat mi alo te pok anom kha ka ti ve khera sarjona chuan animo
number in pe ngal roi te po ka mulom oi evan la thiam ka du top min sen ngal ro nak tu ka dil chawa kalila thala trewang u nau to ka ti te po kha kalo mu vek ati chuan ani chu oi het moi dia email thasia ilak om I lo ne mem min chom mai don em ni ati lai nuam ti to ka nui huwa khatunge ka chom mai don chem ni te ti ni lom ni in chom ro ka ti ve mu ka sarjona chuan zana vok chowil puitur poi nei ni lom ni nak tu di zau kal puitur nen ati leya kai chuan zana ron leng chhola nge kan ron len chil don zok chem ni ti tu chenom kha anu mi ti ka ti ngal ka ti lo ati ve mu ka iti ka ti leya iti fe ti na ding hluaya kai po chuan ka vok chopek na bucket ruak chu ka the thla thuaya iti maya nula hau hlat mi lawini om kha tin kan vok in bula tang chuan ka wa chu chala ani po chuan an veranda skatinga a ke hlang doi chung chuan nangpo tlangwal ne na in zui char charin om kha nuami ti zok tin min ron kok kher su ka ti mu ka sarjona chuan min ron kok ma sani kha a ron ti vele inau pang chiani chu ka ti mu ka bucket chu ka khaya thin rim tok chun ka let taw hong honga sarjona chuan a zok zama ati bulbula ka hoile du mi alawa in kaluta bucket vel chun na tokin kasila ka thinarim tlatalom nawile anu chun ron luta nawi chuan u nuamem aron tilut ngal nuam ka ti mu ka anu chuan amak thata khan lo chang ve mai ta che eu fela te pon ron ho to kha ni chin khan an ron leng zoya zana zirti tu pai na kan ron kalang an ti kha atia ani chu nu ro rain chalami ka ti ro chuan o shale ma se paisa ka nei lo ati ngal ringota ka dil don lo che nawi chuan dil don che sela chui pele thawang ka ti chuan nawi chuan min pe big bok lawo room atang chuan ron ti nangkha room a om khal ringot jasu ti in ka wa hawa anu chuan adik chi lo che dik arte khuloi ve tumro thiam lo na tur pakhat ma om lo ati chuan voina ro ra ka ru pui vek che ka te pui vek che ka ha nen a u ve lo zo na ain te hlim mai maya ati kher he tunge ha thang zo kan ti donami ka te pui ngun nen vok cho te hi ka pek vek ani hi ka ti chuan nawi chuan anu pana pe ve thau rang zet chuna ron tia anu chuan anin nial le ngal ngoi ve ro ha hi chun wa han ti dam lo ve takem al she dik tui han lumte atia nawi chu ti taw de war chung chuna ron chuaka tui chu ron luma anu chuan choyangu ati ngala kai chuan ka ril tram lo thu chuan ka changa room lama chuan ka luta voina sarjona om dante kan ho nuwa kanin nial na te chuka ngai tua dik tak chuan ka dik lo ma sa chok chuan ka ria ma se chutin thik turin ka om lo ama zok khani ka phang ma pom ping ziak ma sa thutlenga chuan ka muwa reivak lawa chuan anu chuan van ming lian pona tuilum heng tur nge a ron ti kain bol na tur ani kha tin ka chang hala anu chuan vain bol vat ro hei a sauna sa to tin a ron aw lawa te chuan ka vain bola kain bol pa po chuan ka mu chu dik thai meu lawani zana nia ruma chuan ka om tlata lomki ma chuan thalak chu min ron thona a moi hlum ngang mai sarjona ti elnan chuan kan status khera ma se ama chawina mu thai turin ka mang thunga capsona kalome izara thalak moi tak tak kanai thaya ti in love sen chu ka da tel boka reivak lawa sarjona chuan ron view ngal reng boka min ron kol ngal wata kalak ma chuan ka ngai tua ein chepa hi kanin ngai zon tir angkhan hi to lo top atir kha chuan a thik thu de kha chelo ema engkim khala laptop khania tuna chuan a thik na sa ve topa anuam reu ma se du ain ka kal thu yang ti chu ka hlawani tin ani po ka thik ve tho kan mi khol nula te khan du om reu sia phone chu kala du lo le khera ma se ron kol non le ngat kata kala ta shama thanglam varanda ron chuak ro tuna atia ka pa chuak phaya varanda chuna ni chu lo om to status ka delete ro aron tiringot tinge ka mail chiami ka ti khera chulamani lo aron ti deuh muka enge ka ti le a caption kha ati chuan a tha ka lo ti view sin ka lo delete don ne ka tia chutia kan varanda ve thang kanin biak lai chuan lom ki mate ho chun ron leng tak taka sarjona chuan so photographer rim tui nei kaipo makimi inai mo mi khol nula te inai mo kan han leng venge tina luta hey umakimi bola chung kalmi so adu zonga easy si tin ka text zoya ka shelo le mi khol tangwal tenen vok chowil nuamu ti chau chu min ron thona he po hi a upat to nen a huwa ta van hau tak a kalo ti lui kher ni in leng la chu han biak chiat ngot chi lan ni box si lo ole khati zong khani sela ngai thatu zong te chunga kaloma
min lo like ka min lo comment sa kain pe chu min lo share sak le thau turin ka som cheu ni zanin chu voin chuna ka ziak ngai nom vak lo ti ka ria tin sin khathi rai lutuk nin ka sheboka next atang chun tle min kan uluk le deu tonga le lama zantin nei ka du wang hianin ka ziak por le lutuka duangina ngai nom lo chho du angina ngai nom lo nin ka ria then khat chu ka zia la hian angai nom don tirin na te kan ya tu na mi chu angai nom ka ring lo khop maya tin sai to angin ka ana thil lama hara chon ka chil hi chiar la hian om thina chumi wa chon chiar non tluk hi nga thina sai deuh ka ti sai ngai lo thau na chuin tle ma sai deuh han ti tum pa khanin a rei don lutuk mong chu ang chon mong ga pe nong ni ra thiam em